voin lam chu thil pakhat poimo deuh mai kan ron post hlol mai don ania kan viewer te hin in khongai takin milongai poimo sakram turin ka han ngen cheu ani he tun lai chu youtube a hian du angin active har rio maya chung ko na poimo eng monite atama wangin du ang takin in tan po video te po kan ron upload lai theilova tin heti rol hian in tun lai chu youtube lam hi unstrict thar rio maya earning chungchanga te thil chi sang hian in video hi kha to hian in upload to nu po hi ron publish ma hian in min rem deuh chen maya chuwang chon upload to po hi delete le te hi angai thina ni chuwang chon in khuinge anin omdeu rio maya tin Facebook lama hianin page Siam ve chin tiang ti in ngai tuna ka han nei deuh hleka chumi ang chuanin nimin date ni somni pali khanin Facebook lama page Thar ka siam ta a chu kan page Thar chu MVC Mizo Video Collection ti ania chu page a chuanin hei helaya kan hero Zolian versus Hmuaka an Chhungkua var thi le ti ho hi update chho tari mai ila YouTube lamina hetinga har satna min siam chung hi chuanin page lama hianin riguri ila tin ngai tuana kanai deuh hleka chuwang chuanin page ha hianin tunlai chu kanin lan deuh ma ri don ti kha min hriat pui turin ka han ngen chewa heta hi chuanin tuna kan video bak hi kan update vakri lovanga kan chol det don tina ani chu page lam enkol hi atha deuh zoka ka hriat awangin tunlai taka hi chuan page lama hianin regular zokin chat kan thodon ani chumia chuanin page ha chuanin Zolian ate Hmuaka te var thiali ti hokha anron che chhole tura po ngaila life lama te tin an film toy sang te po kan mu chho tura ngaila chulam chu heti hianin information kan pek lo chuanin dikin ka hre chi lo deuh hleka chuwan chuanin he voin chu post karun siam ta hlol mai ani tin kan page ha hianin helai kan viewer zong te hi hei ai active zokin ronin lan ula ka duwa lom takin kan lo dong song don chewani ti kha karon soilok du ani hei kan ron tarlan ang hianin video so sang te chu heti hian kan update tana tin helai mi te hian page ha hianin thei to pamin backup lo chuanin engma kan ni le don lo ti hi ka hre chianga kan tan in poimo em ani ti kha kan hri ani Zolian ate chung ko tan phei chuan poimo takin ni ti kha ka hri a chuwang chuanin page ha hianin kan som vek chewa tin page ha hianin kan tum dan te phei chuanin min backup dana zirin share tam ber lom mante kan la siamanga chumai baka chuanin inti siak na chi sang khatiang chi te kha la siam chhovela ti te chu karil ruwa om deuh hleka chung zong chu page like tu te followers te tan vekani ti kha kan hrelok theu donia chutiang chuan helaya kan subscriber du om tak te hi kan page lama hianin kan lo welcome don chewani ti kha karon soilok le duwa tin soile soifo ngai thin chu kan page ha hianin thei topin kan page link hi min share dar sak thin turin karon ngen lok chewa tin ke ni Hmuaka te chung ko hianin page po hi inzara liu akal thei chawani ti kan hria chuwang chuanin in khongai na kan ron dil tak me vani ti kha min lo hriat pui turin ka han ngen chewa tin channel lampo hi kan ro san thak don lovani ti kha min hriat pui bok turin ka han ngen cheu ani chuting chuan helaya kan viewer zong te hi page lam ron tloa min follow theu turin abik takin karon som cheu ani ti kha min hriat pui turin he hriat tir na hi kan ron siam ani